tumpang Pasalṭha Hrangbela bung somni pakwana thim thama po boy ngai lo ani awangin Hrangbela hi atulna huna chuan an mathe mai thin Hrangbela chuan lo fing zet akal nuwa abeng fing tak chuan amma loka chuan phun sar sar thom a hretangeya he thom hian Pasalṭha rorum le fing zet Hrangbela hi atirila atapui norzazak khopin inrinna apeta ani Hrangbela chuan chu phun sar sar thom lo chuan zon chu chik takin a han ngai thla chuluma chuan keitein asase tur thom nei ho lova pikara ave angmai chuan ave ta den dena Hrangbela hian pen thum a han nei le chuan thinglen tok tak phena chuan an omani ti chu a han hria thanglama tanga ve chovin a han nei deuh chuan an ti a hre phata pakhat jok chuan an ron lang har khermai ka ti anni hi an kalkhana hian chu holo tur ani zan ina kan chu ani ngat zongin sapui lo chet le hun chi hun kan nei to don sia ati thum chak chaka pakhat chuan sapui liam umna an kalkha kan lalrem ro dana chuan afu khop mai ka ti kan kaplir top anga a then te chu kan volume anga sapuin abeng ti le kan cycle pal ani ti hi kan chuan lam mai tur chu ani kan lal thian nai vai tak lungchon khua an run veya phubala khi lal hian atumru le ani ati ve balbala Hrangbela chu an thu sei chuan atiner sak sak tamaya chuta an tol thlathuaya a uten an lo nga na mun atlen chuan athil hriat te chu asaita a u hlon che ka chu atlak takar maya a u atlak kar to chuan athin rim ti po a hailo hei hi po hnam ti dan phung reng po ani ṭhina chulaya Pasalṭha paruk te chuan hei hi an hre hne hle Hrangbela chuan ka u engti malak nge thang le hmelma te khua zan kanjal ani nga chuan thil thalo jok a her chuk ngeiin karing ani antia a u hlon che ka chuan ele kha sapui tu te kha kan pel let ang chumale ama sain minlo chang tu te chu hanching feldon photang umiang atita cheu maya chu zan boruak re rui mai noya chuan mual ka khawtlang wal Pasalṭha thlan chu tha te pel let ni chu thilcha kom ani ho lawang le chu zan boruak mual chuan lalten phiaru na ten takkara mual ka kho Pasalṭha te unaw tha antum lai chuan an mi tha tum te chuan tha tum tu te chu an pel let ta tho mai si boina na men lo tak chu hei hian a ring chuak ngeiin arin oma lon che ka chuan anaw te pani chu kholama tlanta wang ula kan nu ron dol turin Pasalṭha chin jong ron thok chuk ro se mi som thum vel tal ron hruai sela kholam ven himna chu an lo ngai poimo hle turani hei hi kan ral pui phiar ani ti chu lal le upa te chu hrilang cheu ati nu atir liam ta a lon che ka chuan rum ngat pa chuan Hrangbela le anaw te pani chu a han mel hroka kut kan tim ho tur ani lo ve chuti lo zongin lumpi chaw tur bak indi don lo ti hi riang cheu a thei chung chu silai man lo ni sela khai o che chuak don ang le taite nangin ma han hruai ta la kein nu karun dal ange an du ang chuan thisen chuat chak te thisen chu han chuat jok ang umiang an ti tangat maya tun hun an boruak ton kher hi chu angai dan ani lo ti chu a hmela po a hriat hleya Hrangbela chuan a hma maya an lo chan na an hnai ta ti a chuan a thian te chu fim khur turin a han hril ta a thian te po Pasalṭha nun kong engkim an pa poilin an hena tanga lo zir to an nihna te chu a lang ngal zata tu main thom reng chuata lo chuan thim thama chuan an hma a phun sar sar an hriat te chu an ve ta dan dana Hrangbela chuan a thian lian sang le ngian thang te chu a han hui zawa rang lutuk takin anni pani po chuan thinglian tak phena lo chang tu te jinga chuan an zuang lut ta thuta Hrangbela po chuan an nei ber ringru chu rangzet main an thruai ta ngek maya chu mual chuan tlangwal ringru chu a ribuka a thalngal topa lian sang le ngian thang te po chuan an hnai ami te ve ringru chu an lo thruai ri ve rop mai boka chung mual chuan tlangwal pathum te chu ringru tliak ti hriat takin an muzoi ta nuanga Hrangbela te ho chuan an ral thum te chu an khom sak ngal veka lian sang chuan lompa hengmi te hi mual chuan khomi an ni nge yem le zolbu ka khan kachik hlom khop maya
an hmel chian tha kati hle mai kati antia Hrangbela le hlon se kati pawh chuan arutna chu tha anti awang chuan mei cher tur an han siam sok soka chung mi te hmel an han siam na ka chuan lian sang chuan heng mi te hmel hi zalbu ka khan ka hmu ve ho lo mai kati enge thil dan hi ni tangai le tin angai tuana amang ti hriat tak chuan achal adom tawang wanga Pasalṭha hlon se ka chuan ti hian ti ta ila atra ange tin ral sem chu aron phora an mi tha tak lu pakhat chu an tan moka ti ro ule kan sapui sa se chu tum tu te chu an pawng umiang an ti chuan anaw te chuan an lu an butanga ta mual chuan khawtlang wal te omna lampan chuan mual chuan tlangwal te hnu zel bi chungin an herliam ta a mual chuan tlangwal te hian phulmun deuh ro pikbon cha omna hmuna sapuin asase atompui tlat mai chu an Pasalṭha hrat phunga ho chuan lu chu nga lo tum chuan an lo buaina sa to hlea anni ho hi anin zar phar sunga chuti meklai chuan an cheji chik taka lo thli reng tu Pasalṭha pali te chuan an thom lo threchat tu mi panga vel mel chu an chik takher mai khol rota chuan konge kan mual ka Pasalṭha lal mevin acha te kha anom tak chule kong an ron bo nge ni anga sapui hi an ron hnai ngam I kho lo jok chule aron tilar lara Hrangbela chuan chu tlangwal kianga tan kho nga chu zantir lama khol rota nge tlangwal kha ani ti a hre thei ngal maya zaphura chuan chiang fek fok chuan Pasalṭha inti innilom ni mi te phut chunga kepen lo khan an lo thlen ma in sapui chu an hnuk chuak ula alo ti khau mai thunga khol rota chuan zaphur eng chunge ni I hriat tak chuni kan khwal te lam I on tlat mai chule ka thalfang I tur pal hlo da ange aron tile khira chu vele an Pasalṭha hrat phunga zaphur kai hroi thin ngei beng a hor ta deuh nge ni khol rota chu amel kho ta teu maya elaya upafa kam tam tak ni hi asot ho lawang o kana wa chu han thalfang char te rengla ingam ani phot jongin aron ti chang ve tarat maya khol rota chuan nir sok pa chuan in heti tham le ngala a hantia Pasalṭha hrat phunga chuan ani mai te rengang chule kan kam che lo khak fak thin te an om to hi chuan then rual hui zongin nun kan hmang lo ti hi in thathiam thin tong che Pasalṭha te valupa te kam khat I lo ngun ta hlea sapui ma nga thi zongin tong kam te phim khur to thinang che atita zeka khol rota chuan a thian te ho chu a han mel hruwa Pasalṭha chelek to su tuna chuan lal ngeiin thumin pek angin ka che to done naw te u khalaya valupa kha lo thunun te u kha valupa min kam khei reng mai tu kha bor puilal sai zona sal ini huna chuan in sirin ban apel nge yang le ati rual chuan mol chuan tlangwal za ve te chu anin ep ta thup maya khol rota lam tang te chuan an ral thuam vilikin Pasalṭha hrat phungale an naw te chu an tin ta thup maya Pasalṭha chuan e heu kan lal meu po I chhal tak chule khol rot ipa vir ther thilti ani ka hai hleinem lal khan min veng him tu turin darnam kho Pasalṭha pathum te kha acha ani lom ni kha khang mi te kha lal khan an ram chuak an lo da thleng lo atia in lek puar chung a rei ho lawang le a reng thu a lal chuan keile kanaw te hi that turin thu ape che ani hrim chuan min ma chon ma satala chu mi pazia tur tak ani e ati ta khola khol rota chuan alam tang ta hna chuan heng mi te hi nungkhir vek ro chu lal thu ani e aron ti le ta Pasalṭha hlon che ka chuan thil omdan a hre thiam ta a mual chuan tlangwal te chu in thurual theilovin lal thu zom tlat lam an oma chung lal thu zom tu te chuan an du anga ma an lak ngam chi lo wang le an theilo awangin kodang Pasalṭha te punin mual ka tlangwal te hnar kai tu Pasalṭha le wal upa te da that mak an lo tum reng mai ni ti chu a hre chuak ta chu a thu hriat chuan adik zia aron tar lang ta chi mai bok ani mual chuan kho pa fapa khol rota chu Pasalṭha chuan a han mel kho ang teu tawa miten tak chu ilo ni hile thu engemaw tak zongin tlangwal tam zawk hi in lo herpui ka lo reng lo asin le tuna zong engkim hi kan chingfel aniang chu ti mak pa chuan aral chem chu han phoi dok zoka Hrangbela chuan anni ho chu ngun devin alo thle karana
kual ro ta hnung lama ding te zinga pakhat chuan chu Pasalṭha chu silaya ka tumin asilai chu a thian te kara chuan aron hol lor ta da a chu kher chu Hrangbela chuan alo hmurang kher mai Hrangbela thal ngula tang chuan a thal fang aron dok chua ka zoka chu thal fang chuan chu tlangwal chu a hroka tak avathil ta thoya chu tlangwal chu atlu thum ngal dopa chu thil zet chuan mol chuan lal thu valpui tu tlangwal te chu a hoi hai tir chiang kher mai mol chuan Pasalṭha chuan fi thak hian tuna ati zui ta tuara chung tlangwal za ve don te chuan lal thu thua tlangwal te chu an bo chil ta rup maya chu upafapa khol ro ta chuan alorin phak lo top thil ani awangin a hote thunun tur chuan riat na le thiam na reng la anei ta ho lo mai chulai hmuna chuan Pasalṭha kai hruai hrat te chuan an sat thlep ta nok reng hi ani ta bera Hrangbela te po anin rol ve chak kher mai ma se Pasalṭha hlon che ka chuan in rol arem ti miau lo awang chuan Hrangbela te po chu anin seru fana chung hlemhlet ten omna thin lungpu chunga kutlek te chu tim na po anei ngai ho lo kha ani sia chung tlangwal ten an khotual ngeya adika dok thlulowa bengari tamjok pom chunga annun anan thleng mai chu an pam mai lu deuh chuan a hre ve hial mai Hrangbela ten an en reng lai chuan Pasalṭha lam tang te chuan upafapa le anaw te chu ding tur om hlek lo chuan an chimi ta thak maya Hrangbela te po tang rutu na lo thlir tu ni ma se in beina chu a top rol chuan an thota songa Pasalṭha hlon che ka chuan o an thian ka chu thom lo hria te chuan an lam an ron hoi ngal thapa Pasalṭha hlon che ka chuan in ral chem da ta ula in silai morin leilam bi te se keini hi in ral kan ni love mol ka Pasalṭha hlon che ka le anaute kan ni e hantia mol chuan Pasalṭha hrat phunga chuan anaute chu han hle kha chungin a soyang chuan a hantia tlangwal te po chuan an ral chem le an silai chu an da thla soka lon che ka chuan hrat phunga hena chuan kha Pasalṭha mabak inei ko hle mai kati a hantia hrat phunga chuan ni e azung nen kan pot phoilo lo ang chumale chumi nuwa kan du na khua kan pan dai to mai tur la ni anti ve bo bawa Hrangbela chun valu pa chu mel ran chung chuan engthil chunge ti masak ber tha a irin le antia valu pa lai du na chuan wai chu thu chu kalo ngai to me ka sin le he buena bultum tu hi kan rek chuak anga nangni point thur chu tur khwale an nar kai tu berlal chu in shato ngeiin karing ani antia Hrangbela chuan a u chu han mel rala chu Pasalṭha fing zet mai chuan alo bu khum tak ngawa chuan Hrangbela chuan ring lovin a o aron thian ta chuta aron dak chuaka mol chuan tlangwal dikna tlu chemai tur hum hima luchum ban chum huama chete in ral chem hum lo theilowa siam tu chu he sual na tho kung pui hi azung nen lam kan phoro anga kan pot chuak vek tur ani antia tlangwal te chu an ho ta dura Hrangbela chuan khaile thing han sa ta ula an upafapa ruang kha zon ta ula ko chunga in kaw sa rengin hanin somlu teng u antia tlangwal te chu phur tak mai anni ta hota lon che ka chuan kholama lohan tlan masa tlangwal pathum kalta ula in chung te theu chu khua chu san mai thei turin in siam sa vek turin hril te u mol ka kholam kan pan turani antia tlangwal te po chu an sita thuaya heti mek la hian bung thuam lalfapa ral chhona chuan mol ka khua a thui hroi mi somni don te chu aron lu pui ve ta chia he lalfapa kol rong zet mai hian mol ka khonula te ran ngau tur aron zong ani bera mol ka la le upa te chuan an khodin mundu om lo laya khual chuti za an nei chu an du lo hle Pasalṭha te le wal upa te lalin chunga khom arem lo awangin upaminin ahan khoma tlangwal te fim khawtlang tura in hril hrevek turin an cha tel nge bok ani bung thuam lal ral koi fapa ral chhona chuan lal chu han mel deuh huwa kolian tok tak khuwa hian ciality tuai zong tura lo fe chuak tamai kan nia imol thut nula te kan han rim don ani om hi zan in lam chuan in tlangwal te luseidan anga zulbuk nei ve tan fam chu poiran lu bing te latam hle ma se
kan bin thum dot mayang chu kan lo ti asin an ti thara thara mol ka lal upa te hi poi nam le lu sei nam in pol sop nak te annia heti chung hian tu te ma hi anin hmupel he ngai ho lo thung chu trong kam kher zongin asik ta deuh nge ni upamin chuan oi a chuti don mo maro chu kan tlang walte vor tur chuan sajuk chal input zo nge angai don ani chule lu sei nam te hian ran lu bing in ti thin hi hoisen le thiam thila te kan khan lo fo asin le mual ka khua zong ran lu bing an om ve ngai le nem mole an ti ve khata lalfa pa chuan oi chu kan ran lu bing te chu I tran deuh ti na em ni le an ti le kher chu upa poi nam tho chuan tuma ran lu bing ti in mual ka khua kam in che khum ching kan om lo ve he thu hi tun kha I kam che top na ni te se kan tlang wal te thin chu tirim hau suang cheu kan buan chak sai bunga buan pumpel bokang cheu alo ti ve le ta sapa chung mual ka kho upa te chu an phokai arwal tlang le ani ti chu an thathiam ve ta deuh nge ni trong kam nei to lem lo chuan zulbuk panin anin zui chuak ta hloma zulbuk pan na konga chuan lalfa pa chapo tak chuan khale an upa te kha an upat anga nek mai chi an ni don ho lo mai ka ti an tlang wal te kan thunun na hnuaya ero an nem ve deuh ma na le an tia an naw te chu an lo ngoi kar hloma zan ina zulbuka thei top chu a che tur ani ang ti in an buan chak dailian chu han beng thuka dailian chuan sai bong em hi chu ka ne kring lo riu mai ka ti tlang thang buan chak ania chu a chapa ani hi apum ruwa ka mu to a kei aya lian dai ani e sepatoi apu zo an ti mau mai ani oma tak ani phei chuan sepatoi em pu zo chu ani ngut don em ni chu le ka ti po in ani e an ti mau si ani han tia lalfa pa chu a chek ta hlaka zulbuk bo bel an han bo liam lai chuan valupa chal chu ma chuan oi khala mikhol mel ka mu tlat cheu chu le mual ka zulbuka hian in tan hun a omani chuti rual ero chuan lusei nam zik luak vek khosa ni ma su ila lusei khwate chin dan ang zulbuk in fiam hi kan ching ve hle maya kan jinga lusei nam ni lo hlei hian heng in fiam na hi nuam kan ti miau awangin in lo chu ana khoti dan chu khuma su ila zulbuk hi nang ni nen in fiam nan hmang ila a tha ome hetiang zulbuk hi klom ngai na te zol do na le chel na le upa te za in zir tir nan po kan hmang tangkai hlea heng kan dan che te hi min za sakin lusei dan anga lo fiam chu kan du na kong po min pompuin min hlim chu kan be se ye heng te hi in pot lan nan min man pui nge kan lo be se cheu an tia bung thuam kholal fapa chuan chapo taka upa zulbuk ngak masa te le rol thar zulbuk kai hlim lo chuang kai masa te chu han thlek kwala nui suk pa chuan ni e le puwa ka buan chakhi buan ne inom phat chuan kan thla tu te atanga kan thuro chun kapa silai nge ka lo hol chu hi ka pe nge yang cheu bung thuam ka buan chak tlang thang hi in ni angem le aron ti talar lara chu thu soi ron thre phachia chuan mol ka kho Pasalṭha poilena fa pa no pangber chal he mate buan chak sai bongate chuan zulbuk bo bel an ron bo liam ve chia chu lom man o om tak zuni chia chuni ka thian ti te uzan in chu lom man chu hlo chu kan tum don lom ni an tia sai bonga chuan thum chuk hian min bon ne hlom lo ange an te hlom e mai ka ti nangin hlo chu tum ma satala inhe lovale kein karon vor thum dop ange an tia anni chu an nui dun ta hoka chung tlangwal lian tor sek phiar fuat mai te lo lu chu bung thuam tlangwal ten an mu chu an lalfa pa me po ameng ka ho ta mai ani hian athulo tiam to chu sut le mai atum de urum ruma ma se sut le chau sela chuan an ngai dan tur chu resa veksi apa silai ro alo soi ri kher chuan boina siam nge yang le tila chu arin thei tamaya chu bung thuam tlangwal te le an lalfa pa nge po chu hre chiang tu an nitlat si athu chu su turin hun anei to der lo boka heti lai takhian mol ka valupa chuan khaile kan kholwal te chu kan khonula mai tlang thadeu ina te an lu puita ula tuma zulbuk ron loi tlai om suang chu ani na dan anga hmanga limza turin in lo hole thuai donia antia bung thuam khotlangwal te chu kai hroin zulbuk chu an chu santa dia
mual chuan khawtlang point an tlangwal te sapui chanchin an lo ngai chang ve meka tlangwal pathum te chuan lal inchung an ronin sir thleng ve chia sapuin an upa fapa ase ani ti an hriat chuan lal le upa te chu an thin a thawng ta hlea an kholam panin aruang an ron chhuapui ve mek ani ti thu an soile lai chuan upa te chuan ti teu aruang tal kan lo hmu atul don ani chule tlangau pa thlertina han au tala kot chho lama mipui te inchun khom tur ani thu han puang ro le konge ke ni point kot chho lam pan thuai tiangu han tia lal chuan tlangwal teu in ha to hlea konge nang ni zong nang ma ni in lama lo va chol to ula khochung che jong tlangwal dang te kuta da teu ati ta ka chuan tlangwal te chu an ma ni in lam trewa an hota a an thian ram lama te chung te chu mual chuan khochho san turin in pe turin an thil kwal ngal zunga chuti lai mek chuan mual chuan khokot chua chuan upafapa chu an ron zon thleng tarup mai lalle upa te chuan an upafapa puna an khu tlat mai chu a khuna an han hongta a heta chi hian sapui se alo ni ozong lo lu alo nei reng lo ti an hriat chuan lal chuan hei ati man chowa a bek bora chun silai ko mor vot rai mai chuan aron hol sil ta sat maya chu silai ron lek tu la an ennak chuan a kho Pasalṭha ngei kha alo ni reng maya lal chuan a Pasalṭha chu han mel kho to chung chuan ilal mek phatsanin silain itin ngam amo han ti thata Pasalṭha hrat phunga chuan ring si lo fi taksi chuan mani khomipui te buma mani khua ti chetu hi englal nge ini ngai ni ilam tang lo te tha chimi phiar tumin I phiar ruwa tu khua le tui Pasalṭha tinge mual ka tlangwal an Pasalṭha te thattura I cha ta khani aron ti ta rok maya chu thu chuan mipui te chu abar khai chiang ta hlea upa khwal sanga khwal ro ta pa chuan I verther awang mai main ani khale dot mhluma lalle upa te meu ipu tak chuni tin aron aw vele a chu vele a bek chu ari ngal soka upa khwal sanga chu apai ngal chona an tlangwal te chu han mel kola tlangwal te u he ran lu bing rum tung lu hi langal ro aron tileta a an khotlangwal nge zapura chuan upa khwal imitir thei I muidu pa ibum thei tu ma mual chuan tlangwal te hi an to love inun ron vertherna awangin lal chu ngai tuana chetak pu in rul ko izen tira ma nin zendu der silovin iswa sual rong bol chu atop don ta e tuna jong mi puite chunga inthil ti sual man nge chuan mi thi te kong azo tir don cheu ani tlangwal te u mual chuan kholal le au pa te lu hi tan vek ro ati fiak ta that maya mual chuan tlangwal te thin rim in sum fan te chu an ral sem chu in an ron thok ta huk maya an lalle upa te nge chu an bo sila an sat ta sok maya upa paruk te chu mel mu tla ka loi pom lovin an lu an tan veka salam moi tu turatan tin an khai dir tatlu lu mai valupa chuan khaile kan kholal chuan avirther em awangin mol chuan khua chuan ro arele ngai to don lo ani hi mol ka kho emo khodang bel du chuan indu khua in pan mai donia antia mol chuan tlangwal te chuan an lal le upa te lu chu an khosa lama nge chuan an tar Ṭhen tanol maya mol ka kholam po in an mani lo chang tura mol chuan lalin acha zong si kholal sanranga khuwa ngei mai chu panhngal andu awang chuan mol chuan khuwa chu azana zanin an chua santa a an lalte ve rem ruatna heng te hi thleng ani an hriat chin awangin zong si khotan chuan heng Pasalṭha te hi tam tak nilo ma se an thin rim lo dan be chu har sa tak tur chu ani lon che ka chuan chutianga an khotan an tana nok chu then fai mak khi adu dan ania ewang hian an lal thu po chu lak le nihna hi atum to lo ani mual ka kholama puzzle book ka tlangwal te an loi kim to a heti an kim khatta ti an hriata ka hi chuan valupa chu aron ding chuaka khaile zalbuk chhuat pui kha an kian zau de ula rol thar te khan mei an vur bel te u lusei tlangwal te in fiam hlimna chu tandon ang umiang han tia rol thar ten mei vur belin zalbuk chhuat pui chir dewa chuan valupa aron ding chuaka khaile khol lam atang khan tunge ron pen chuak don cheule han ti ta
mual ka buan chak sai bunga chuan lal fapa khan hruai tu nihna lekko te se a buan tok tur chu an tam ome a han ti deuh ngata tlangwal te chu an nui thum ta dur maya bung thuam lal fapa ero anui azave ran lo ker mai chu fiam thuti tak chu adin pui ngei angai ta ti la chu a hriamhrei ema hre te ma se mi pa ania adin chu lo chuan anaute athunun thei to don lo ti chu a chiang tok viu mai a puan ven a han soi chinga chuta muang changin aron pen chuak ta zalbuk chuat puya chuan han ding kho talan maya valu pa chu lelam thimlam hoya ki sukin tunge kan lal fapa hi anin fiam pui don cheuni a han tia chu vele pacher ria thel thol ne ma chu aron thau ta thar maya ne ma hi fiam thu tiam tak mai mol ka tlangwalte upate choklim tu ber ani tharum ero asapan ang ain anei hreple ngala khol tlangwalte apo atiat pui zuam sul tula anom ve nok thin thau mai ne maron chuak ta chu tlangwalte chuan anlo ew ta dura ne ma chuan apon ven soi chingin nui hau si lo chuan ti hian aron ti ta lalfapa tangna saro khai lalfapa pariat lai hi kabin thum dot to ani o kabin le don khop che ania an ti chu lalfapa chu athin asata jak maya chu tlangwal cherpan tak chu varthum trop ngei tum tak chuan valupa in khaile ati rol chuan phoi tumin han bei tangota ma semol ka tlangwal ne ma chuan o ti in tran alo kho ve ta ka chuan phoi thei ta ho lo maya chu tlangwal ke le zalbuk chuat pui chu ain zom tamai emoni ti tur chuan ain zom tatlat mai sia bung thuam lal fapa ral chona chuan tho nihna an lak le don lai tak chuan ne ma chuan a om le ral chona om in sik tir thutin ral chona kapkara chuan a ke velam chu arol tamaya chuti rual chi a han tang ta phut mai chu ral chona chu khap velin a ke artui akang tatlat maya valupa endik tu pani te chuan o hole kolwal akange tin an han aw ta thata mual ka khozul bu ka tlangwal te thom chu aring ta kher mai an ho zui lu maya chu an thom chu lal in lam atang point ring thabok aniange upa te chuan an mong an hung thalei theilo ani ber mai chuti an om hle theilo lalin amu chuan anui put puta e khai ti teu zalbuk boruak chu i han ai ve teangu upate lalti po hin zalbuk ning khong kan sim kan thiat ve hi atul chang atam alomo antia upate chu an mong hol tu zum a ummai emmon chu ti tur chuan an tho chuak rang lea zalbuk lampan chuan phurlua ta wanga khi hui chungin phur zetin an tlan chho ta traka chuti line ral chona le nemate point tho nihna an tran vele don chia zalbuk bo bel tlangau pain aron bo liam valupaten an huta zalbuk bo belala le upate mel alo langzom zat an mu chu valupate chon e khai kan lal me vin jan in chu zalbuk aron kai don ta e hei bung thuam lal fapa chuan in thla tu te atanga an lo in ro chun thin silai in chu aron phal tatlat maya kan in chu mek lai ani hi ading tlang thei chu chakber anni anga chu mi hne na chon silai chu a hlan don ani alo ti wata lal chuan e khai ani mo a chuti ta ka chuan ke point fungki moi tak kada ve renga chu silai chang tu nge chuan changpa ro se antia tlangwal te chu an ho zui le ta lua lalle upaten thutna an rem fel nuwa chuan valupa chuan khaile in buan kan tran le to anga tun kan lalten an mu ma chi kan 12 wal jok ding changa tangin ne ma hi chak jok ni na nei ani ta e antia chu vele an ho le ta lua valupa vek chuan khaile in buan turte inin peyam le anti le ta in buan turte chu an bule ta ngawa valupa chuan khaile ati rol chuan in buan mek te chu in phoi kan ngei tum chuan anin chei kol le ta zak maya ne ma chuan nui sung chung chuan pak chei kha keima mual ka khowal ti in bung thuam lal fapa chu ading le veya chuan han thlek pui ta zaka rang lutuk mai chuan han phoi zok ta maya heti pa hian an hnung lama chuan han vorpa ngik mai buka chu me zong lal fapa chuan zalbuk bang chu adeng ta dop mai chu zet zong lal fapa abuan pui mai ni lo en tu te point an lo rin lo thil le be se lo thil ani tatlat maya
tlangwal te chu athum hian an thum ta dur maya chutiang zela anin buan chho tak zak zaka chuan poilian a fapa naupang ber chuan chakber nihna a ho tatlat maya buan chak sai bonga chuan thian dun an nihna angin alompui thiam em maya he huna hian bung thuam lal fapa chuan tiang hian thu atiam to sia chu atong to chuan adin nge lo zongin mual ka tlangwal te chu ati thin rim thei hle ti chu a hre chiang ani chu mai bakah soi tongin amual phona za khua chu athutiam a hlen le hlen lo hian a hril ngei don ti hi angai to na ani vea a heti ta ka hi chuan lal fapa hian a thin lunga uiru tak chungin chilai chu a hlan ta nge a heti la hian lal fapa hian a thin lung chung taka ero chuan engtiang kong po a pa silai chu lak let le nge chu atum ru hle a he thin lung thalo tak hian thil tam tak a ring chuak thei don ti reng a hre phalo hle ani zong si khopana mual ka Pasalṭha hlon se kale anaw te chuak ta chuan zanli lai kara an han ria ka atuk le aninga na tura chuan zong si khotlo ma anin chir chuak ta a Hrangbela chuan chu thlo ma bu eng suau to te chu han hlir kwala zong si kho te chuan bu le balmal somna antong te zong ani hile an rambo atha aningat mai le bu triak in siam te po hei no panglu tia ani hot mai ka ti konge khwal pang zin mual zam kholal lalngun linga poinam doi lal angin o kanin chalang ni poinam thiau kan lo chuaka afu na kongpo ani ome mual zam kholal ngun linga hian sai chuma khuate angam lo aleya sai khuma chia khuate anni talela chu chuan poinam doi ti ming hi aput pha ani ome lusei namte poinam te hi in bakai fo thin nam kan ni ve na hian min deu so na ran lubing shum tung mong khak ti kan ni fo thina lusei dulkir napnga ti nen heng tong kam te hi kanin mu niam na tong kaw che chu ani ta fo mai ani hi he tong kam awanga nam sen len ta te po antam hle reng ani heng tong kam hi chu kan thenga thonga kan tlak tir angai ngei ome hei hi awang le achan la chu langsa ani in poinam doi ko kanin sal don wang ani antia lon che ka chu alo nui suk suka taite chungte chu engtia hriang emo ini chule antia Hrangbela chuan nui hak pa chuan ka u kapate khan engkim hi min thril hre miau ṭhina sin le inzir to nu zong te kha ka zir ve vek asin alo tia ranno ka chun nui var pa chuan thu ioi theina chuan ilaka hriat na thatak a thlen ta che ani kha antia an unaw chuan lim takin an nui ta vera zong si zaw pui tlak deng an chuang kai che tia chuan thlam lian hem hom taka hian nula pahni le nu pahni te hi an lo chitla vel me ka lon che ka chuan kapi teu he zaw hi zong si kho zaw ani emo chu antia nu ber chuan ni e ka khol in ni angmo khoilam atanga ron kalnge in ni chule aron tia lon che ka chuan mual jam kholal ngun linga khole tuimi te kan ni e kong kan bo atalangin in zaw pui lam kan ron kai ta ngau mai ani hi antia zong si nu le afate pahni chuan oho ani tak chumale khoi kholam pantum nge mo inni reng chule an hantia lon che ka chuan zong si khoron pan ve ngok chu kan ni alom mo jin chuak ngai lo ta chuan kong kan bo then nel mai zong ani hi hanti kher chu hanti le ta kher chuan nula toy tir pahni te nui chu ati zadun ta hle mai